Pasaltha Zachhana bungsawmna. Hetih lai hian Zachhana ngaihtuah dan ang chiah khan Tiau kanin chhak lamah pawi lal tam zawk te chu Chawngtlang runpui tura sawm tur hian lam kal intirh an tum hun lai tak a lo ni bawk a. Hei hi lal pathum te hian a hmaniah khan lam kal intirin an lo inhrilh lawk tawh thil pawh a ni a. Mahse tiang hian a hun takah pasal tha hlauhawm leh fing zet mai Zachhana chuan mak tak maiin pheng lawng tumin a rawn ṭhawng ta tlat mai a. Heta a rawn chetna leh thawm a rawn neihna ah lah hetiang hian ruang pali lai chu a rawn chhuah ta der mai bawk a. Heti a nih chuan heng khawthum te hian Zachhana hi eng angin nge an hmachhawn zui dawn tih hi ngaihtuah tham tak a ni ta a ni. Lungmual khaw pasal tha Ngarkhai thinrim chuan zingfirah an naute chu a au kual nasa hle a. Anni ho hian Laltuala pungkhawmin an Lalpa Ngurlinga chu thil awm dan an hrilh hlawm a. Hetih lai hian ruang pathum te lah chu an chhung leh khat te chuan an ṭah nasain tual laiah chuan an ṭap rawi rawi hlawm a. Heng hi Lal hian a han hmuh hian a pawi ta hle em aw? He ral rawn che ta hi tunge a nih tih lah tute mah hian kan hre ta hlek lo mai a. A thawm rawn chhuah duh danah lah hian pasal tha mak tak zawng a ni awm e. A enga pawh chu ni sela vawiinah hi chuan tute mah hi tualah te dai hmun hnai a tak ngial pawh vak chhuak lo turin tlangau ka han au tir ang a. Vawiin ni atang hian tlangval zawng zawng te pawhin ral hi uluk zawkin veng rawh se tiin a ngaihdan a sawi ta a. A rawt ang hian tlangau pa chuan khawchhungah chuan tute mah chu tualah pawh chhuak lo turin a au kual a. Hetia khawchhungah tlangau meuh a au takah hi chuan khaw mipuite pawh chu mahni inah an tawmim thiap a. Hetih lai hian Ngharkhai chuan inpet ruh fun chungin an lalpa chu rawtna a siampui leh a. Lal hnenah hian vawiin zawng kan khawtlak lama kham sang tak khu chian ka duh a ni, Lalpa. Kan chutih hmain zingfirah ngei hian khawdai leh tual hmun khawi lai pawh hi chian leh ilangin kan chutih pah chuanin hmar dai leh chhim dai te pawh hla deuh zawk chu kan bih a ngai awm e tiin rawtna a thlen ta a. Lal hian e chu zawng i thu thu a ni e. Tuna kan la kawl awm chhun i ni ta bawk a. Tunah meuh hi zawng i thu thu hi kan chet dan tur kalhmang tha ber pawh a ni awm e a lo ti ve mek bawk a. Mualkil te pawh chuan an pasal tha Ngarkhai rawtna chu tha an tih thu an lo sawi sap sap a. Hetia a ni berin a rawt ang hian he mituk zingah ngei hian pa hote leh rawl thar leh tlangval te chuan an khawdai hmun chu an chianin an vak kual nasa hle a. Mahse mak deuh maiin heng laiah pawh hian an thil hmuh duh hi tute mah hian an hmu lo tih theih a ni a. He mi piah lamah mihring hniak emaw eng hniak danglam mah lah chu dai velah te chuan an hmu reng reng lo mai a. Hetia engmah an hmuh loh thu an rawn thlen takah hi chuan Ngarkhai thinrim chu a inhrosa nasa tawh mai a. Ngarkhai hian an naute ho chu bih kualin pasal tha chet zia chet takin che ta che u le. He ral kan hriat ngai loh thawm rawn chhuah ngawt tu avang hian ruang heti zat lah kan inhlawm haw ta ngawt mai a. Heti a nih takah hian zawng tunah chuan pasal tha chet taka inchet a ngai vek tawh tak meuh a ni. Vawiinniah hian tual mite pawh tumah dai hmunah an chhuak dawn lo tih kha in hre tawh a. Heti a nih hi zawngin pasal tha te ngei chuan dai hmun khawi lai pawh hi kan chian dawn a ni tiin a ngaihdan a rawn sawi leh ta a. An naute ho leh val upa te meuh pawh chuan ngarkhai rawtna chu tha an tih thu an lo buk chhilhin an lo sawi sap sap a. Hetih lai hian pa hote lah chu Lalmuala rawn tlan khawmin an lal chu an rawn chhuah chal titih ta a. An lal hnenah hian khawpa hote hian an buh hmin chu ven a hun hle thu te, Pit rual leh Vaki te chuan he mi kum kher hi chu an bawh nasat thu leh hetiang a nih chuan an buh te chu an chan loh mai an rin thu te an sawi hlawm a. Hetih lai hian an lalpa Ngurlinga erawh chuan anni ho hi a kawk kual ta sek mai a. Hetia kawh kual pah hian tun tumah zawng in buh te chu lo darh ta mai mahse thil pawi a ni lua lo ve. Hetiang a nih hi zawngin hei ral kut lah kan tawkin kan thi fai ta mai ang tih lah thil hlauhawm a ni ta hial a. He ral rawn che lah hi eng ang mi nge a nih a, huai mi fahrin ang maia a che hi kan chian phawt a ngai a ni. Eng pawh ni sela buh leh bal te chu nunna ah a pawimawh ber na chungin kan chet tuan min dal theitu hi chu kan dah bo a ngai ta rih a. Heti a nih hi zawngin he ral hi kan pasal tha te hian an zawn phawt a ngai a ni. Ram lamah chhuak dawn pawh ni ila nangni ho chu ven ngai tur in ni dawn ta mai a. Heti a nih takah hi chuan tute pawhin in buhbal lo darh mai tur chu ui lo teh phawt tawh u khai tiin a ngaihdan tumtlang ang reng tak chu a lo hrilh hmiah mai a. A sawi ang deuh tak hian he mi tuma an buhbal hi a tha bawk nen tlantu pawh a tam hle a. Heng vaki rual leh pit rual ven ngai reng renga khawsa an nih lai a ni nen tun tumah hian pa hote hi an thaw a ipik hle a ni. Tukṭhuan an han bar kham chuan Ngharkhai chuan tlangval te chu Lalmualah a han ko khawm a. Hetah hian an vai chuan fuihna thu te sawiin tunah zawng kan khaw lian meuh hetianga min ep ngat tu he thil hi kan zawn hmuh ngei a ngai a ni. He ral rawn che hi tu khawmi pawh ni sela kan that ngei tur a nia. Duh danah phei chuan a panghim ngeia mana a ril hi kheisak ka duh a ni. Hetiang khawpa keini khua min rawn cho tu ta ngawt engtik hunah mah khan kan hriat ngai loh thil a ni tih chu in hria a. Kan chungah lah ni leh thla bak leng a awm lo. A leng chhun mu van lai lah kan kah thlak daih tawh kha maw tiin a han inhrosa vel a. Hetih lai hian val upa te lah chuan Ngarkhai thusawi chu an lo buk chilh tliar tliar a. Lalmualah hian mipui te lah chuan enge an tih dawn tih ngai changin an rawn lawi khawm luih luih mai a. Reiloteah Ngarkhai chuan an lalpa silai ngei chu a put a ngheuh mai a. Heti an lalpa silai a put fel meuh hi chuan ti rawh u le, ka thawk e. Khulai, kan khawtlak lam daia kham ngei khu kan chian anga. Chutih hunah zawng kha ral ngei kha kan rek chhuak ngei tur a ni, tiin hma a hruai ta ngheuh ngheuh mai a. Ani hi tlangval te chuan haw hawin an zui ta dul dul a. Heti an kal liam lai hi khua mi nunau te chuan an thlir ṭiai mai a. Reilotea Ngharkai leh a kawi, kawi sawm dawn te hian an khawtlak lam kham sang zet ko hi an thleng ta ngei a. Hetah hian kham sang zet chung lamah te hian hnuhma a awm em tih te, zan lama pheng lawng rawn tum leh vang vang thintu awmna lai awm te kha an han chian kual ta a. Mahse mak ang reng deuhin kham chungah hian zan lama kha thilin a rawn kahna, an thiante thisen bua leh an tal kawina vel bak chu hnuhma an hmu lo tawp mai a. Heti chung hian Ngharkhai hian in mit kha len ula in beng kha chhi tha ta che u le. Heng laiah te hian kha ral ngei khan bu a khuar tih lah tute pawh hian in hria a. Kan hetih lai hian kha ral ngei kha a tawm buk nen lam chuan kan sut darh vek a ngai a ni, tiin a inhrosa nasa mai a. Hetih lai hian pa hote hial chu an zingah an kal ve bawk nen anni ho hian khamkaina hnuai lamah te hian luhthlak an han rawt a. Heta an rawt ang hian Ngharkhai chuan chu ngei chu rawtna tha a ni e. Kham hnuai lamah khuan kan vaiin lut thla ta ila. Khung lai atang te khuan khampang lungtoh lawt kar te hi kan chian thei awm e tiin a ngaihdan a rawn sawi ve leh ta a. Val upa te pawh chuan chu ngei chu an chet dan kalphung tur tha ber chu a nih thu an lo sawi a. Heta rual taka rawtna tha zawk an thlen ang hian kham hnuaiah Helai khamkai chhuk thla lamah hian an lut thla ta a. Reiloteah an khawdai kham sang ruih mai hnuaiah chuan an han thleng thla a. Heng lai an han luh thlak lai hian zan lama mau leh thingtuai te, lungtum leh hnawl hnawk eng eng emaw ni te an nam liam leh an khawh thlak te kha helai kham lui te ah hian a lo hnawk em em mai a. Heti hian heng laia zan lama an chetna hnawk karah te hian anni ho hi an han vak kual leh a. Mahse heng lai lui te kam dum karah te pawh hian sate hnu thar tak tak an hmu e tih loh chu ral hnu awm an hmu leh ta reng reng lo mai a. Heta chinah hi chuan Ngharkhai thinrim chuan ral rual rawn tla pawh a nia rinawm ta lo chu a eng aiah nge ni tun thlenga kan la bawh hmuh tak loh chu ni. He ral hian huai mi te hial a zawl niin ka hre ta hial mai a. Heti a ni chung hian he ral hi ngei ngeiin kan that ngei tur a ni. Khawi hmunah mah hian he ral hi a him tur a ni lo tih hi ka thutiam a nia. Hei ang ngei hian he ral hian kan mit leh beng hi min bum reng tur a ni lo ve tiin a rawn au leh ta kuk kuk a. An val upa te zinga pakhat pawh chu thinrimin a ang hmarh hmarh tawh mai a. Ani hian zan lama thil thleng avang khan tunah hian thil pawi a thleng leh thei tih lah a ngaihtuah kai khiau reng a. Hetih lai hian val upa te hi chuan Ngarkhai thinrim inhrosa kual reng mai te, a kha tawkin an naute ho a vo leh thin te chu an ngaithai chiah thin lo va. Heti chung hian anni hian a ni thu hi an zah lo ngam tawh bawk si lo. Kawpa hote lah chuan Ngarkhaia chu bia in i tihna lai lai chu kan fang mai a niang chu. Khampang tohlawt chho te pawh khi a rem i tih chuan an kai chilh ta ila. Helai kan khawdai tlak lam kham hi chu kan vaiin kan chian tak kha maw tiin an lo be rawn ve leh mek a. An rawt ang chuan Ngarkhai chuan pa hote chu a han kawi khawm a. He mi tum hian pa hote hi pa viak tha chin ngei. An khuaah pawh sa kap thei tak tak an niin anni ho hi mi sawm dawn lai an ni a. Anni ho mai bakah hian kawi hnih lai te chu Ngarkhai hian a han thlang chhuak leh a. Heng mite bak chu val upa pahnihte nen hnuai lam tuna kham ep chiah a ngawpui dur ruih zau zet lo chian tur chuan a tir ta a. Anni ho hian heti hian mi 30 vel niin khampangte hi ramhruitea uaiin an han kai chilh a. Sawi fo tawng khan helai khampang hi chu hmun tinah hian lung tauh lawt te, a then laiah chuan puk thuk vak lo te a tam bawk nen heng lai karah hian ral kha a tawm niin an hre riau mai a. Bung hmasa kan sawi tawh ang khan Zachhana pheng lawng tum ri kha helai kham karah hian a khawk dan a mak riau mai a. Kha ngei kha Zachhana lah hian a ngaihtuah thiamin kham hi a chak mai chhim lamah chuan a rawn kual leh luh vang hi a ni a. Helai kham rawn kual lut leh chiah hian tuna a tawmna atanga mau tlawn sarih vela hla hian a rawn khuap ruih mai a. Heti a nih chuan a pheng lawng tum thawm kha helai kham hnuai velah leh a pangah te hian a khawk kual thei ngei dawn tih kha Zachhana hian a ngaihtuah phak riau tlat a ni. Reilotea Ngarkai leh a mithlan chhuah bik te leh pa hote chuan khampang te chu an han kai ta ngei a. Khampang hi sang viau mahse kham dang angin a bung lutuk lo. Sawi tawh angin heng khampangah te hian lung toh lawt te, a then laiah te chuan hniak khat kawng leh a then laiah te chuan puk ang reng thuk vak lo te hi a awm hlawm a. Heng lai kar te hi khampanga thingtuai rawn to chhuak te chuan a hliah deuh nual hlawm a. Chu mai bakah kham panga tam thin thingṭiak tam tak te chuan kham pang hi a bawh hring deuh nghulh vek a. Hmun thenkhatah erawh chuan lung thil leh lei thil te a tam ve hle a. Heng karah hian hniak khat kawng ang reng a khat tawka saza te an lawn thinna lai kal theih tawng tawngna lai hi a awm nual a. Hei mai bakah kham pangah te hian kawi hrui ram hrui lian tak tak hi a inchap delh dul a. Heng kawi hrui karah te hian anni hian ban kaiin khampang hi an chuan kual tan ta a. Reiloteah kham chan ve chu an zinga tam zawk te chuan an kaiin hmun hrang hrangah chuan an bet far mai a. Hetia hmun hrang hrang an han chian lai hian an ep chiah ngawpui atang hian tu in nge rawn tin leh reng tawh tih lah an hre der lo. Zachhana chuan a hnuai ngawpui thelh rul maiah te chuan mi tam fe an la vak kualin an vak darh nasa hle tih te chu a zuk hmu khiau mai a. Hetih lai hian kham panga awm te hi thar thlah hnan hmasak atan a thlang ta a. A tum ang ngeiin chhim dai lama rawn khuaptu kham pang rawn leh khuahna lai hnaih lamah hian a han vak chaw va. Helaiah hian ṭanhmun siam tumin chung lama ramhrui inphiar phei chu a tah te chuan a kai phei ta a. Hetia thui vak lo a vah phei hnu hian hnuai lam atang chuan a lawnna lai chu che lo thei ang berin a inthup hle a. Sawi fo tawh angin heng hun laiah te hi chuan rampui chang hnah bit chu te karah hian ramhruiin a phir zawm chuat vek a. Heti hian heng lai hmun inphir zawm chuat te hi Zachhana hian remchangah a hmang thiam hle a. Heti a vah kualna lai zel chian pah hian heng ramhrui leh thinghnah inphir zawm chuat te hi a che lo thei ang berin a vuan pheiin a dai phei zel a. Reiloteah thing pakhat, heng lai ngawpui thing zingah pawh a sang bik tak awm thluah zinga pakhat lamah chuan a han vak phei a. He thing zi ding lawr nghauh hi a hnah lah chuan thim map khawpin a zar khuh lui a. Helaiah pawh hian kawihrui leh ramhrui te hi a zam nasa hle a. Heti a nih chuan Zachhan atan chuan helai ngei hi ṭanhmun siam nan hmun duhawm ber a ni hial awm e. Chulai thing zi ding hnah kar thim deuh raiah a han lut ta chu Zachhana chu a hawi kual vat vat mai a. Chutah eng pawh ni se a ti nge ni, chung lam kar chu Kevin niin a rawn thlen chin chu a han bih hmasa ber a. Hetih lai hian ni hi van lei zawlah a ding sa vawl vawl tawh a. Hetah chiah hian Zachhana chuan chhun lai ngei englai mah a ral hovin chetna hun atana an hman ngai loh hi a thlang leh ta chat mai a. A thal bawm a hnung zanga bet zaih chu a han la thla a. A thal bawm hi hma lamah thingtangah chuan khaiin a thal ngul pawh chu a han siam rem ta a. Chutah a thal ngulah chuan a hrui a vuah mar pang hnu chuan khampang lampang chu a han thlek ran a. Hetia a tawmna thinghnah kar te keva khampang a han bih lai hian a mi kah theih rem ber tur chu a melh ta chat mai a. He pa hi a vei lam hmar lam hret hnai deuh tak leh a zawn pheiah chat hian khampangah a bet ṭai mai a. He pa hian ramhrui te chu vuanin a piah maia lungtohlawt chu a pan mek a. Reiloteah he pa hian thlam tiat dawn maia lian lungtohlawt ṭo nghauh chu a han rap phei ta chat a. He lungtohlawt a han rap chiah tihah hian Zachana hian a thalfang hi na lua awm ta lo chuan a han thlah leu phei ta zawk a. Heti a thal a thlah veleh hian he pa hi a eu nghal awrh mai a. Heti a dar karah chiang zet maia a ham hawng hawk khawpa thalfang rawn lut ta ah hian tum khat chu a ṭe chiau ngawih mai bawk a. Rei lova a indawmna ramhrui a vawn ngei chu a thlah lo thei ta lova. Heti a invawn pial takah hi chuan kham hnuai lamah hian chiang zet maiin a vir thla ta chawi chawi mai a. Hetia a vir thlak chawi chawi lai hian amah lah hi run thlak zetin a ṭe thla rawng rawng mai a. Hetia a ṭe thawm an hriat ve leh hian Ngarkhai leh helai kham panga bet ve an ṭhiante chuan an lo au chuah chuah ta mai a. Mahse he pa chhinga hi chiang zet maiin dan hman rual loh khawpa chiangin kham hnuaiah a zuk insawh keh chiang hle a. Hetia he pa a van duai takah hi chuan Ngarkhaia thinrim hi a inhrosa leh ta kuk kuk a. Ngarkai hian chhinga tla thla lai hi a lo hmu chiang bawk nen a darkar taka thalfang bur vak kha a hmu chiang hle a. Mahse hetih lai hian thalfang kha khawi lam atanga lo kal nge tih erawh a hre thei tlat lo. Thala rawn kaptu hian ani chhinga kha a kun lai nge a kah a, a ding mar lai tih lah tute mah hian an hre miau lo mai a. Chuti anih chuan an tan thalfang rawn kalna hi hriat theih reng a ni ta lo tawp mai a. Hetah chiah hian Ngarkhai hian, E khai, kan chan a fuh ta dawn lo riah vin a lang ta e. Naute u, in mit leh beng kha chhi tha ulangin he mihring hian kham pangah ngei hian bu a khuar ta hial ni pawn a lang ta e. Chuti ni lo sela zawng, sawlai a kai chiahna lung tauh lawtah sawn chhinga saw a lum mai lovin a lang ta hial a. Heti a nih takah chuan a ni kaptu ngei saw khampang lung tauh lawt kar leh pukah te hian a tawm ngei a ni, tiin a ngaihdan chu a rawn sawi ta a. Heta chinah hi chuan an naute ho hian thei leh thei lovin ramhruitea indawm tang chung chuan an chemte chu an phawrh ta sap sap a. Heti an chem nen ṭan an han lak lai hian amah ngarkhai ngei pawh chuan a silai mu sawh sa chu hniak khat kawng lekah bet ṭui chung chuan a tin kual sek tawh mai a. Mahse hetih lai tak mai hian a hnuai maia uai nal nal an naute pakhat chu a ṭe leh ta tuar mai a. He pa hi a kawng zawnah a lai pawng hnuai chiah awm velah chuan thalfang hian a rawn thil leh ta chawt mai a. He thalfang hi a lai pawng hnuai chiah chuan tlang titiin a rawn pawng dat mai bawk a. He pa lawia hi a ṭe nasa in min chhan ru, min chhan ru, chhan tlak ka la awm e tiin a au teng tung mai a. Hetih lai hian Ngarkai leh midangte hian E khai lawia, i ramhrui vawn kha thlah hlek suh khai. Rang takin i awmna lai kan rawn kai anga, i awmna hmun kan rawn kai tur hi min lo nghak hram tawh khai tiin an au chuah chuah ta mai a. Hetia lawia behna lam, hliampui tuar chunga a rak tawk tawkna lam an han pan sup sup lai hian Ngarkai phei chu a thinrim a khur titih tawh mai a. Ngarkhai hian e khai nava lo hlau hlek suh khai. Hei, rang takin kham hnuaiah kan han chawi thla che anga, chutah chuan him takin i dam leh ngei dawn e tih te pawhin a tawng thlamuan ve hial a. Reilote a ni awmna lai hi an han lut a, mahse heti an han thleng chauh tihah hian ani hi a chat thla chu a ni leh ta mai a. Heta chinah meuh hi chuan Ngarkhai thinrim hian rang takin in mit leh beng kha chhi ta che u le. He ral hi a changin kham pangah te a insawnin a changin hnuai lamah te khuan a zuang kual ta thin ni hial awmin a lang ta mai a. Heti a nih takah hi chuan he ral hi huai suak bak tak pawh a ni hial awm e ka ti, tiin a ngaihdan chu phawk hruiin a sawi ta hial a. Rei vak lo chu helai ruang chhuahna laiah hian an han bawr khawm a. Heti an bawr khawm lai hian ruang hi hnuai lamah khaithlak dan tur te ngaihtuahin an han phun mar mar a. Heti an phusak mar mar lai hian mar lam atanga rawn lawi lut ve leh mek pa pakhat chu a eu leh ta awrh mai a. He pa hi hniak khat kawngah ramhrui te rinchhan chung leh thingṭiak te ban pah zela rawn kal a ni nen a zak dawhah chuan thalfang hian a thil thawih mai a. Hetia chiang zet maia he pa a hliam ta hi leh pawh tih hmain ṭe ṭhawt chungin kamhnuaiah chuan a tla thla leh ta vawn vawn mai a. He pa tla thla hi a van duai deuh bawk nen khamhnuai lampang zela lung to lawtah te chuan a insawh vir thla chawi chawi ta mai a. Heti takah meuh hi chuan Ngarkhaia thinrim leh tih ngaihna hre tawh lo chuan hnuai lama awm an val upa te chu an hming ngei chuan a ko ta tuar tuar a. Heti a koh lai hian khang lai zawng zawng kha lo chian leh tawh u khai. Chung lampang leh khawi lai pawh kha lo luh khung ula. Tunah hian he ral hian Bawka pa a rawn kahna lai hi khalai rampui changkar ngei kha niin a lang ta e tiin tum hnih tum thum lai a zuk au ta a. Heta a rin dan hi dik pawh a dik hle a. Tunah hian chiang takin helai ngawpui kar atang hian thalfang hi a rawn chhuak tih chu a hre tawh tlat a ni. Ngarkhai au thawmah chuan Zachhana chuan thil awm dan a fuh tawh lo tih a hre chiang hle a. Hei vang hian a lo tum lawk ang ngeiin chhim lam atanga rawn khuah thla ruih tu kham pang lamah chuan kai tumin a han vak phei ta a. Hetia thing zar chung lam a nihna takah chuan a hnah chung lamah ramhrui inphiar chuatna ah dimtea a kal lai hian a hnuai lam te chu a thlek leh zauh zauh thin a. Mahse hetia a han thlek thla ta thinah hian anni ho Helai a hnuai lam chiantute hian a hma lawka thalfang a chhuahna zawn lam kha an rawn bih chho hiang hiang thin a. Ani chuan khalai kha a kal pel tawh avangin him khat chuan a himin a inhre ta deuh riau a. Hetih lai hian Ngharkhai lah chuan chulai hmun ngei chu thal kalna kha a ni tih a chian tawh bawk nen khalai meibu tual ṭo zawn ngei kha bih chiang tawh u khai. Chung lam sang tak te kha en chiang ula. Keini pawhin hnuai lam kha kan rawn chian dawn e, tiin a rawn au leh ta a. Hetih lai hian Zachhana erawh chuan a tum ang chiahin kham zawm zel, chhim lama kawi ruih chung lam hi a kai ta ngei a. Helai atang hian tum khat chu kik deuh sak pahin hnuai lam chu a thlir thla leh ta ran mai a. Helai chhim lam atanga rawn khuaptu kham hi chu ngawpui chung nen hian a inzawl chiah a. Hei vang hian helai tak hi Zachhana hian kai nan a hmang remchang thiam riau mai a ni. Kham chung lamah a ni a kai chhoh leh daih tawh si avang chuan hnuai lamah ngharkhai leh a kawi te chu anmahniin an invai buai nasa hle a. Hetih lai hian ngharkhai chuan kawi thenkhat sawmin chung lamah te chuan an lawn kai ta a. Hetih veleh hian Zachhana chuan fiak thak maiin a pheng lawng ngei kha chhim lampang kham mau leh thing inpawlh bit zutna karah hian a han tum ta ngei a. Hetia tum pah hian kham pang chho kham ko lai takah chuan kal kualin thihsun hla ngei kha a tum leh ta hlerh hlerh mai a. Hetah meuh hi zawng hetia a pheng lawng tum thawm chhim lam kham pang chungah daih an hre ta mai hi Ngarkhai leh a kawite hian mak hi an ti ta em em mai a. Hetih lai hian Ngharkhai hian e khai kan duh loh deuhin thil a thleng ta dawn e ka ti. Rang takin chhim lampang kham rawn khuahna lai khi pan chho ula, a kaiah nangni chuan ṭanhmun lo siam teh u tiin hnuai lama mite chu a han au tuar tuar a. Hetih lai hian zan lama ta tawh he pheng lawng tum thawm hretu A nihna takah chuan phenglawng dangri ang tho ni mah se, thihna hial an tawh tak avanga sar thihna keng tel tlat nia an hriat he phenglawng tumri hi an naute chuan an ṭih riau tawh mai a. Hei vang hian val upa te chuan, E khai, naute u, inthing harh ta hram tawh u khai. He phenglawng ri leh thalfang kalna lai a inzawn ta lo riau lah buaina tur a ni lova. Tunah hian he thil titu hi ral mai a ni tih lah tih hi chuan kan chian ta e tiin an naute chu an tawng thlamuan hlawm a. Mahse anmahni ngei pawh hian he phenglawng tum thawm hi an ṭih ru riau mai a. Hetih lai hian ngharkhai meuh pawh chu chung lamah a kai chho chauh chungin hnuai lam a rawn bih thla hi a mitmeng a buai deuh ruai mai a. Hetih lai hian phenglawng intumna lah hi a insawn kual chhen ta mai a. Hetah meuh hi zawng Ngharkhai chuan tunah meuh chuan kan chungah vanduaina tha lo tak a rawn thleng leh ta dawnin ka hria e ka ti. Marawh chu ral chu ka beih mi a ni a, huaisuak bak tak te enkawl ni mah se he ral ngei hi a ril ka khei dawn a ni tiin a rawn au chhuak leh ta a. Ngharkhai rawn duk thla puat hian chhim lam kham hnuai hi a rawn thleng chho chu a ni ta mai a. Mahse hetih lai hian phenglawng tumna hi an khaw dai lam ep ngei kham chung zawn si chu a ni leh ta tlat mai a. Heti a nih takah hi chuan Ngharkhaia hian an val upa te chu ka vin thlang lamah khan rawn leh hual tawh u khai. Khi a thawm lah kan khaw ep lam daiah ngei a sawn ta tlat mai a. Heti a nih takah hi chuan khamah hian a rawn thlawk thla a nih ngawt loh chuan kan khaw chhungah ngei khian kan hual lut thei dawn e tiin a au leh ta kuk kuk a. Mahse heti a au lai ngei mai hian an thlang lawka rawn tlan chho ve chiah pa pakhat chu a eu leh ta awrh mai a. He pa hi a tukhumah thal hian chhuk zawngin a thilin a ha hmai bal thawt khawp chuan a ka lamah chuan thal chu a rawn tlang zawk mai a. He pa tlu lai hi Ngharkaia chuan a hmu chiang hle a. Hetih lai hian phenglawng tum thawm pawh chu te hmeh reh takin a reh zui hmiah ta mai a ni.